Ebi Clara Washington Millionaire turulu tuk fanua lo langa Ebi muang changin ti in Ebi una pa chuan ron awa kar chu ti dingin Ebi chu ni hliap nen an ron pana vur sur mek hi Ebi una pa chuan ti in Ebi chuan in mel tak hian rei enge khonga yin soi nga te kanun nuam takin ka mang mek ani hi alo ti thwaya rei chuan nui sak pa hian kapa chuan Jake kha ashe chiang hle to a ni khat chu lo shwai hola nui var pa chuan ati a Ebi chuan lom mel tak hian tak mo ma se kapi pian cham kan lom zowa khonga yin thilpek chen khatte min lo ba sai sakla ti in re ya chu ange na te reng mai boina omlo ti in re chuan lo chang thwai Ebi chuan asana bun lai chu bi zokin ka kala hun ati a urei chuan film khu roti in au suya akal san tabok Ebi chu doctor pakhat nen lo langin doctor chuan kalom pui khop mai che irai me kani kar sari ve lai ani to in enkol thala ha da mangche ti in a shila Ebi chuan lom mel tak chuan kalom lutuke ti in apum chu adom wangwanga a phone chu phor chhuakin a pasal Jake chu shil tumin a in ngai to a pasal chu a han khola ma se a byak tang thei hau lau chuta text message va thonin ma se a pasal phone na chang chuan Daisy chawa du thu chu a rondong le ta chuta thalak pakhat hi dongin a mazana alo mu ruk to a pasalin chi ama ta tura a leye motiya angai chu thalaka mechia chuan alo ora Ebi chuan a pasal chu ko le in ala thei chuang lawa chutia thilangai to lai chuan apum churonna in nurse pakhat hi lokalin Ebi thi sen chwa thu chu a ron soya Ebi chuan ka pasal zon mu phot ka ngai alo ti a chuti mek lai chuan le lama chuan a pasal li abial nu chu lokalin ain entir na lekha chu nurse chu an pe a nurse chuan engkima that vek thu le naute chu thani ani to thu chu alo shila le lama chang chuan Ebi chuan an chong chu lo shevekin aril ru chu an na hle maya a pasal chu a ho em boka angai to na chuan an pa ni a wa an khuma wa hau chu a du a ma se a pumanat em awang chuan kalpo kal hlei theilowin a oma reilo te ya a pasal le abial nu chu Ebi mulo chuan an chuak tabok ni thum hnuwa chuan building pakhat lo langin a chhunga chuan meiche pahnih in cheinal tak mai hi an lo langa Ebi chuan supalin a wain ken lai chuan pakhat zawk chu a in leya nang hi imita delami nge mes chung kwa hian chhia hlo ini thok ti in thin rim takin Ebi chu a an khuma Ebi chuan helai hmuna hian chhia hlo kani lo ti in lo chang thwaya chu nu chuan kuddo so kem ni ngai nep tak hian lo ti khuma Ebi pasal jai kan nu chu lo langin chu nu hne na chuan in thlak turin le Ebi chu kaltir turin alo ti thwaya thin rim taka ang chung chuan chu nu chuan a kalsana Ebi chuan in thiam lo mel tak chuan anu birthday party chu a thei ngil thu le atan be ka le sak thu te chu a shila lak mai tuma a omlai chuan anu chuan Hermes bag Daisy hne na changa adon to thu le chu a tha zok thu chu alo soya bag na rana a ngai lo thu te chu alo soiwa ta Ebi chuan ngen ngol tak hian chu bag chu limited edition ani thu te adu ngei arin thu te chu rang takin alo soya jei kanu chuan ngoi mak tur le oisa thok chuak si lawa ina omve reng chu man tlak na om lawin engwangin nge ka fapa mes CEO hian anei cheli ti ina an khuma meche pakhat chuan keipon ka sha thiam lo ti in lo chang ve wat en ula athom no in belte hi Daisy hi Mrs. Mes ni om zok takani ti in meche pakhat hi aron chonga Daisy chu in chuan mel tak hian alo nuya Ebi chuan chung ko khongai na nei lo tak chu in vani em ti in thin rem tak chuan a soya jei kanu chuan nui so tak chung hian engmoi soi ni anya lom Daisy hi kumthum kal ta khan jei khi ka thlan sak to tuna chuan kan ro khom turin aron kir le to ka fapa hi chen watang che ti in an khum pya pa Ebi chuan mi tui parol chau chung hian
mes hian poisa chungchanga harsatna atoka ke hian kalo chen pui to a ti in a soya ei lo ti sha tak hian an lo nui haka je ka chuan voi khat I chan chwa wang mai khan a thlang ber chati na ani hleinem nang chau hi mes pui tu ini hleinem ti in nui so takin mei che pakhat hian lo soya ke hi anu pui ni lawila min mu na hun in nei lawang ti in ebi chuan chung ho bula chuan a soya nui zat zat hian a thu soi chu an lo nui dar dara vo in ni hian mi hausa hlir kan nom kho mani hi Millionaire ro pui tak thlengin a fanu ini hia lo mu ti in ebi chu andiria ma kan ni lo ti taila ti in ebi chuan lo changa ebi iswang to na kha du tok te karla fanu chu mi thata ka nia sin tu man ani chu an shalo du tok te u a za thlak lutuk min ti za hi ba san ro ti in ebi chu an shela chu ti lai tak chuan ebi pasal jek chu lo thlengin thom no thlak ro ti pa chuan a kai sang nga la khongei omda ya ti in ebi chuan a pasal chu azota fashion show an nei na mun tura akal thule chu thil chu mes dan na apoi mo thu te chu a shil nga la ebi chuan oi lo mel tak hian ani mo ikal lo ti ka sha lom ti in daisy nen anin karte chu asoya ila mangai reng ti ka sha lom engtin nge ka chunga iti thei inu pui ka ni ni lom ni ti in chap chung chuan a zota jek chuan khatyang khan min en to su nang mi bol hlo a ti a ebi chuan ril runa tak chuan a mangai em awangin a chungte a chunga an che dana po ala tor sham sham thu chap chungin a shila jek chuan min mangai ni chuan ngoi rengin omro a ti a ebi chuan thin rim tak chuan jek nang hi ti in ebi chuan an khuma jek chuan daisy naute paila hi tina swang che ka shilok che ni hi alo ti mak mai daisy chuan ril runa tak chung chuan kanau te ve hi ti in zota jek chuan ngai sak lo zet hian a chan le ta alo ti wata ebi chuan mi tuitling pam chung chuan thengil ro in chenang a ti maka jeka mitha a chuan ebi in mi padang akwa lai lo langin khapa kha idu ani ti ro ti in a in zot sapa ebi chuan akal san ta mak thunga daisy chu lo kalin abula chuan jeka chata ka alo en kol wang te chuan lom thu aron shila a in turken lai chu pek tumin ebi chuan alo du lawa an bula dokana chuan ada a nangma nge yin omtum ro tlinga in ngai su apu wang chawin anei che a mangai ngai lo che ti in ebi beng bula chuan a shil ru sapa ebi chuan nui zat mel tak hian bolhlo I mangayam ni jeke hi bolhlo ani hi itan ka kalsanang ti in ebi chuan a changa daisy chuan ngai om tak hian du tok te ithil ti tum kha ka shelowe mo iti mi ka shevek alo ti saka ebi chuan helai munna hun khoral man kanilo ka boilu tuk nei tur che in zotla a that zo ka ring ti pa chuan jeka omna lam chu a mela kalsan mai atum lai chuan daisy chuan a wain ken lai chuan in lein no chu chhuata chuan na paya ebi chu panin jeki ka hmai ni ka chunga tyang hian ti su ka naw te hi minti na saksu ti in phakara chwa zuya ebi chu in nemlui ti rin atu chep tia chuan jek chuan a rundum mana chunglai muna omte chu local khomin daisy chu anron boy pui wata daisy chu lo in soi fe in ebi bula lom thu soi tum ani thu te thin rimin anaw te le ama chu tinat atum thu te ebi thiam lo ni lowin ama thiam lo zo ka ni thu te chu asoi nga zung zunga khongai na nei lo naw pai lai po tina du ini mo ti in midang chuan ebi chu an khuma ati ani lo thu te chu soin daisy chu apan na ya ma se mei che pakhat hian lo namin chhuata chuan atlu a no ke thema chuanin a zui bok ebi thi sen chu a chhuaka jei chuan rang takaron kai thawin engkim a theingil tur thu le tile to ngai lo tur chuan ebi chu a shila ebi chuan thin rim tak hian inu pui kani to lo vo in ni chang hian helai hmuna hian engtika ma karun kal le to lawang ti in jek le midang ho bula chuan a shila jek chuan rang tak hian khoya nge kalang alo ti a ebi chuan jei kamel ran chung chuan ka ti tura lo boy su ti in jei ka chu a changa jei chuan a ril ru chuan khapa bula khan
kalang che ati a Jake chuan a tha I du dan chu ni ro se engkim he in a changa inei zong zong hi da kir le vekang che ti in a shila midang ho chuan elsen mil tak hian an lo nuya ebi chuan a kor chu phelin kan chi pachanga kan pahnia kan nei ti pa chuan a kor chu chhuata a paya a beng be chu phelle in kan anniversary pawla min pek ti pa chuan beng be chu a paya a phe khok chu phelle in kan couple shu ti khan ihlim tu empty in ebi chuan Jake chu azota Daisy chuan Jake hi itana chale mai lo ti vatin Jake chuan engkim hi a to vek to engkim a chaber ka peng che ti in Daisy chu Jake chuan na mela Jake hian adu to lo che kha zungbun kha ibun rengdo nem ni ti in Daisy chuan ebi bula chuan a ti a ebi chuan mi tuitla chung chuan zungbun chu a phela inupui ka lo ni kha ka in chir khop mai mule che he ka du to lo ti pa chuan a zungbun chuan Jake chu a voma ebi u rei chu thilpek nen lo langin ebi te omna lam chu a ron pana Daisy chuan Jake hne na chuan ka oma nuam lo a lo ti a Jake nu chuan rang tak hian Jacob turin shwai nga ro ka fapa man mo ta che ti in Jake chu a shil vata Jake chuan Daisy chu a shwai ta bok midang ho chuan ebi chu ron pan na yin musit tak hian Daisy le Jake chu anin kop to thu le chena tu rei takan lo pek to thu te chu so yin chuak wat turin an lo ti a chutia an noi so lai chuan ebi thi sen chu ron chuakin Jake thu soi te chu a sha chuak war wara apum chu domin na ti takin a kuna rei chuan ebi chu lo dom vatin ebi chuan min shwai ho ro a ti sapa rei chuan chung ho chu en kwalin ebi chu apoma akalpui tabok an chuan na motor number chu ron en zui hlomin Jake kha wang kha ni kha a chen che sugar daddy lo nei wang ani kha ti in ebi chu an sel zuya Jake chuan kha pa kha tungia ni a ti in a motor number check ngal tur chuan a ti a tungi ani an chan lo thu lo changin me che pakhat chuan a sugar daddy ani maya lom ngei om tak hian lo ti a Daisy chuan Jake an soi dik ka ring a lo ti thwai bok ebi chu khuma mutin a u nau pa te le a pa chuan an lo hwal chapa ebi chu lo harin ka pa u nau pa ti in a pa chu a kwa nga la ka ngai theilu tuk chewa sin ebi chuan a ti sap ebi pa chuan ila sheringem Jake khan a chan him wang mai che khan nei tur che in ka ti lo che a ti a ebi chuan ka pa ka shalom ma se ka nau te hi engtin nge ti in apum chu adoma apa le a u nau te chu a en kwala apa chuan rilunat mel tak hian ila no panga ti in a shila ebi chuan shathiam ngalin apum chu adoma naute ka ti pal ka thiam lo ani ti in a chapa rei chuan u nau nu a tha zong in ngai to ala Jake nge in som na in nei to lo ti na ani mai alom alo ti thwaya apa chuan rei chungoi turin a ron ti vat ebi ne na chuan I birthday lum na tur po kan bo sayania fireworks po itan kan bo sayania ti in ebi chu ti hlimatuma ebi chuan amu ta a chen lo thu chuan lo changin lungai mel tak chuan a oma apa chuan tuman an la shangai lo che a keiman ka mel sha ti rang che ti in ebi chu a shela ebi chuan apa chu lom tak chung chuan a kwa a kapa ka mangai che ti in a nui saka rei chuan a kut chu bengin brandman to tak tak ho chu an na thok te chuan an ron keng luta an thil ron ken te chu ron soi zelin ebi chuan du tok te u heng te chuan Washington chan ve po kan lei theyang chu alo ti a una pa chuan kan far nui ni a I du apyang chu I nei thelom alo ti thwaya ebi chuan sum khoral na mai mai ni ti in alo changa rei chuan kan u nau nui ni ti hi sharing ro ti in alo changwat ebi chu na thok ho chuan hwal chapin a du chu thlang turin an ti a ebi chuan ril ru boy tak chung chuan a thom no in bel tur chu angai to a to pa chuan ebi chu nal taka in chein ebi karla kalo ki re ti in anoi saka Jake katanu fa ho lo lang le in ebi birthday party na mun chu an lo thleng che a chu mun an thleng chu an lom zia thu te longman to taka ni thu te chu soi sap sapin karla ho sak zia te
mi van nei ta ka ni tho te chu an soi chu la jay ka nu chuan jay ka chu a thei to pa chu nu hnai tur chuan a shila karla in angai na a anin hnai thei chuan an ta na changkai tur thu te chu a soya anui or jay ka u nau nu chuan Daisy om ve reng thu le in sum tur chuan anu chu aron khap ta wata jay ka nu chuan alo upa to wanga thil a sha reng thei to lo thu te chu nui za lo tak chuan a soi zewa karla ma a chuan Daisy te chu engma ani lo zia te chu a ril ru chuan angai to pa a nu phakar tak chu ani jay chuan he hmuna hian nawang chaw kalan ni thu le film khur chau tur chuan a shila Daisy chuan u naupa company te nen an tho ho thu so yin a pui thei tur thu te chu alo soya a u nau chuan hlim taka hun mang turin le he hmuna hian mi zong zong mit fuk na chu Daisy ani thu te chu war tak hian alo soya ebi te u nau ho chu lo langin ebi chuan u nau te hne na chuan engwanga helai hmun thlang kher nge an ni ti chu azota rei chuan a u nau pa rei na chu zot mai turin ebi chu a shela rein chuan he hmun hi khothli ranuama a thoveng boka a moi beralom o a hun a thleng don kalang u ti in a u nau te chu a shil zung zunga an u nau chuan lunga chuan ding khomin fire show chu nuam te takin an thlira rein chuan ebi hne na I hlimem ti in a zota ebi chuan ngoi mai te ti in a lo fiam zewa rein chuan a beng khoi neu pa chuan a thaber ka thlenga sin a tinang nanga rei chuan hei chau hi kan thil pek tur chi ani lo ania hi sharingang che engtik lai po in nangma chau in hmangai la mi zong zong in an hmangai lo chepon ti in a shila jay ka te nu fa ho po chuan fireworks show chu mu nom ti takin an lo thlira ka thi khle mai kumthum nuwa aron le chawa he fire show te hi million tam tak manani hi ti in an lo phun sep hloma jay ka nu chuan khoya nge alo om china ti in a zota ma se tu man an lo shelo jay chuan ebi birthday ani ve tho thu chu alo soi sapa chu ti lai tak chuan ebi te chu lo langin an lo clear chapa ebi an mu chia chu makan ti hlom khop mai ma se a chan te nen an lo kalve te po ni mai thai sin jay ka u na nu chuan alo ti wata Daisy chuan jay ka melpa chuan so pa su ebi lo shwai tu kha ani lom ni ati a ebi te chu longa changa lo chukin jay chuan ebi kutvon pa chuan engwanga helai hmuna omve nge ani ti in lo zot wata rei chuan lo chang thwain Mr Jake ang hian in chen I du ani lom ni ebi hi ti boy to su ti in ebi chu alo chana Jake chuan ebi engwangin nge het yangai om pa ngai takpon kan la in chen lo I phubalak na em ni ti in zota ebi chuan nang hiam in phasan masa ni lom ni Daisy mel pa chuan fai pai tir boka engtin nge min la soi sel ngam ti in ebi chuan Jake chu thin rim tak chuan a chang le ta midang ho chu anen shiru sap Mass family te hi mi hlo om tak in ni Carla sombik te chau helai hmuna hian local turan nia engtin nge mi pali in local thei rei chuan ati a Jake u nau nu chuan nang hi tungei ni e ka shia ebi sugar daddy hi inilom ni ngei om tak chuan a ron ti ebi bula chuan he party a po hian aron shwai chen yang mo ati suya ebi chuan ke hi Carla fanu ka ni tuna hian ka birthday party kan hmang me ka ni hi ati a Jay ka u nau nu chuan engtin nge nang hi Carla fanui ni theyang he mi te wang hian a mi ti in oilo mek tak chuan a zota rei chuan vin tak hian ngoi lo u helai hmuna changa chwa in du lo chuan aron ti a Jay ka nu chuan mi te nom takin ni vin tak hian aron ti a Daisy chuan ngei om tak hian ebi chuan mi pachata ka thlang thiam hle mai kala mungai mi alo ti a nang hi tungei ni rei chuan Daisy mel chung chuan ati a ALG group hi bread te achanga local an niya voini chang hian kan tho ho na hi ti to pani rei chuan ativin chata Daisy chuan nui za lo tak hian nang hi Mr Rei ni mo a nui za thlak le mai ti in elsen tak hian a nuya chuti lai chua mi pakhat hian MRA engkim pe ferani to e aron ti a an kal san zui ta bok
Jay ka tanu fa ho chu kalve mayan tum lai chuan gar thau chuan lo dangin Jay ka nu chuan ke hi mes company nei tu Mrs. Meshi ka ni hi in na in chan du lo chuan omson ro u ti in thin rim takina anga gar thau chuan lo dangin Mr. Ray thupe ka ni thu le an zom tur thu chu an shila thin rim tak chung chuan an ho ta bok atuk zinga chuan lo thukhom le hlumin ebi laka an thin rim zia te chu an soya Jay ka u naw nu chuan anu thin rim chu in sum turin le ebi chu Jay ka second hanani thu te a rei thei arin lo thu te chu a soya Jay chuan lo sha in thin rim tak chuan ngoi turin a ron ti a ebi chung chang soi chu top turin a ti a anu chuan thin rim tak hian nang hi a phasan che ani hi engtin ngai sha thiam thei lo zoka ti in Jay ka chu alo chang Daisy chuan Jay chu thin rim to lo tur ti pa chuan lekha hi a pe a designer Mrs. Julia ne na changa som na ni in heta hian Carla fanu po atel ve don ti in a soya Julia milar khamo ti in Jay ka nu chu alo phun sep Carla te ne na in som na cha an nei chuan an fashion show te chu a hlokin a hlotin ngei tur thu chu a soi boka nuaman ti kher mai Daisy chuan ebi thom no bo ma chang chuan invitation card chu alo la reng zoka Jay ka nu le a u naw nu te chu an hlim mel khop mai engkim chu Daisy wanga ni thu te an soi lua ma Daisy chuan Jay ka en chung chuan chutia nga soi lo turin le he chung ko member ve tho ani thu te chu a soya Jay ka u naw nu chuan engtika nge inin nei don naw te hian hun rei tak angak thei don lawania alo ti wata Jay chuan tuna ni lo ebi hi ti boile ngai to swang che u ti in a kalsana Jay chuan ebi chunga athil ti te chu ain ngai to chhuaka she omati mel kher mai Daisy le Jay ka te chu Miss Julia show nei na tur mun chu lo thlengin chung lai mun mi te chuan Jay le Daisy chu an lo thira nupui anei to thu te anupui ani thei mai ngem ti te chu lo soi zu yin an lo khel na sa hle mai chu ti lai chuan ebi chu thom nu moi tak in belin moi taka in thom chung chuan Jay ka te chu aron kalpela chulai mun om te chuan an lo thlir chapa ebi helai mun lo lu hi ita na harem ti in Daisy chuan lo awa ebi chuan helai mun mi te hi chu Miss Julia VIP le a tho pui te le milar tak tak te anya chung jing mi te chu in ni ve em ni ti in lo changa Daisy chuan Jay ka hi henglai mun mi te hian an sheve ka lom me CEO ani hi lum hlo beranyang chu alo ti a ebi chuan o kan la sha ang chu a ti a Daisy chuan nang hi VIP ni ve mi heng thom numan to tak te nen hian ani lo chuan goldi karem ni ini alo ti a Jay chuan lo khapin Carla fanu po alo thlen ve thwai arin thu te chu asoya mi pa pakhat hian ka oi theilo engtin nge an som ve thei zok lo ti in Daisy chuan Jake ente min ngai nat lo mel khop mai engthil dik lo ma ka soi si lawa ti in Jake bula chuan intino takina omle vela ebi chu anuya zat mel khop mai chu ti lai chuan Miss Julia chu lo thlengin ebi chu ron pan na in master I lo thleng tu alo aron ti a midang ho chuan makti me tak hian master an lo ti hloma ebi chuan za mel tak hian tinge master min ti khera chu tiang turin kala upalo kumsom paria chau kala ni ka ti kha nui sapa hian alo ti zewa Julia chuan nang hi phurna min pe tu ini wanga lom ka za em che ti in anuya Daisy chu melin tu ngei ni ve a ti ina zota Daisy chuan bread fanu ni thu in alo chang wata chi boya tumla chuan Julia chuan ka som ve che in ka va shelo ve alo ti a helai hmuna om tur hi ni lo miss he hi chu ka private event ania pon lam mi tan om ve arem lo khonga in min chwa san theyangim alo ti da ya Jake chuan thu pha choin Carla fanu mutur lo kalan ni thu te chu asoya ebi le Julia chu in signal sawin Jake ka soiwang chawa chulai hmuna la om thei ani tur thu chu Julia chuan a shila ebi chuan lo mit mein Julia chuan masi a chu anga yani chu a tile a Daisy chuan engwangin mo ke hi anupui hual ka ni a karai mek bok alo ti wata Julia chuan
ka hre thiam lo che Miss Daisy Mr J khi a hmel tha in a smart em a fashion lama asang em boka ma se nang nen hi chuan inin mil lo ka ti khonga in min lo va chwa san ta che a ti a ebi chuan beidon mel tak hian Julia chu a ena min ti zak thei emai ti in a phun sapa Jake chuan Julia hne na chuan thu pa choya Julia chuan ka master hi ati du da alom ati mek lai chuan ebi chuan du tok turin lo shila ebi le Julia chuan wine chu in dunin Julia chuan akal san ri a Julia kalyam hnu loka chuan Daisy chu ron kalin Daisy chuan engwanga anin chen hnuwa po Jake ma a laron langam nge ani chu azot ve le Jake chuan ebi fa ni lawin ama fa chau adu thu te chu a shila ebi chuan ngai thei lawin Daisy chu a beng ta sia sia mai a thin rim na chok chuak lo turin le a le peka chuan ben mai adu tok to lo tur thu chuan a changa Daisy chuan ebi bracelet chu enin tunin muni om thei chan chu I sugar daddy Mr Ray ani ka ring heng bracelet man to tak te hi ti in Daisy chuan ebi chu ala chang cha la ebi chuan a bracelet khoi pa chuan Jake po a hausak em hi engwangin nge a lei ve lo che a ati a Daisy chuan ebi chu nam tumin ama zok chu atlu a Jake chu lo kalvatin Daisy chu aron kai thauvat ebi chuan Daisy lem chandan chu anui ti za hle Daisy chuan ebi hian kan naute hi minti na sakatumani anaute a chha ta changkhan kan naute chunga hian a thin rimani ati a Jake chuan anaute mo alo ti vat Daisy chuan a chong swal chu a shangal vata Jake chuan ebi daradom chung chuan Michelle ro enge thil omzia ati a ebi chuan Jake a ku chu la thla in anania alo ti a Daisy lam chu hoi le in kanam tlu chemo ati a Daisy chuan min nam lo la ke main ka thu do na mi alo ti a ebi chuan ilanda na chang chuan mi chak lo takini thli te po hian an la that thei ma yang che nui zat tak chuan ati a Daisy chuan thin rim tak hian min nam chen zia kha ebi pom mai ro ati a ebi chuan mi mola min nga yem ni CCTV mun tina omvek ka proof theyang idu chuan alo ti a Daisy chuan ebi chu a thin rim wanga chu tianga ti ni thu chu a soya ebi chuan nui zat mel tak hian hun rei tak she om lo tor to na ata chwa zalena ni chu alom thu chu a soida ya Daisy bracelet charpa chuan hei bracelet lu tak hi a lemani hi aglu hian har satna a thlen thei che a thil thlote I thisena khan alut mayanga sin ti pa chuan a bracelet ken chu a the pheya Jake ka ne na chuan ibial nu hi thil chatak le sakta che lunglu tlem ina khan ka nu che a idu chuan I nei theyang ti pa akal sna tum chuan Daisy chuan ebi chu alo nama Jake chuan alo dom betman Jake chuan Daisy chu melin engma soilo chuan akal san le ngal Daisy ne na chuan ebi chuan Carla fanu insong tiro ke hi Carla fanu chu kani ati a Daisy chuan nui so mel tak chuan Carla fanu ani theilo thu le Carla fanu chu Mizo takani thu te chu asoya ebi chuan nui so mel tak hian akal san ta bok Jake chu lo kir le in Daisy chuan ngai damalo dil vata Miss Julia ne na kala Jake ta na abyak sak thei chuan Jake chuan angai dam thei mai chu a ringa Jake chu Miss Julia ne na chuan a shwaya Daisy chuan Miss Julia ne na chuan Carla fanu ne na in me sha tir turin le engpo adu apek tur thu chu asoya Julia chuan poisa po telin mo alo ti a Daisy chuan in chuan mel tak hian alo bu zeu Julia chuan Miss Daisy hi mi fing tak le Mesh CEO nupui tur dik takani house takani ka ring bok alo ti a million sa anga yang ati hem mai Daisy chuan makti mel taka melin million za chu tamati thu chu asoya Julia chuan ka du apyang ti ni lom ni million za chu inei lowem ni deu so tak hian ati a Jake chuan million za chuan a tha thu chu alo soya ma se Julia chuan tuna adu lo thu le an chi da na alom lo thu chu soi makin akal san ngala Daisy chuan ebi in engi mutaka shilarin thu te chu asoya Jake chuan ebi chu alo bek dur thu in asoya chu ti la chuan an host chu ron chongin Carla fanu chu a om ve thu a ron soya Jake te chuan en vatin
host chuan atan kut beng turin ati a meiche pakhat nal tak mai chu a ron langa midang ho chuan karla chuan a fanu chu a enkol tha hle mai an lo ti a lam lai chu enin an lo fak mol mol hloma chutia an lam mek lai chuan ebi mai kor chu tla in daisy le jake chuan an hu cha chu makan ti khop mai ebi ti in an au chota chutia ebi lo ni ta chu makan ti in an thlir renga Julia le ebi omlai chuan jake chu lo kalin engwanga shel lo nge ani chu aron zot ebi chuan Julia chu mit mei vatin Julia chuan a hmun olwa tu an om to ani lom ni alo ti a Daisy chuan lo en thla a Jake chuan a ko chu hlipin ebi chu hak ti ratuma ebi chuan lo du lowin a pai thlak saka imolem ni engwangin nge te oma Julia khonga yin hun min pelok thayem Julia en chung chuan a ti zuya Julia chuan a kal san ta bok mei che thatak fing taki du ani lom ni ma se kai chu ka ni ve lawa inu pui po ka ni to law engwangin nge min ti boy reng ti in thin rim tak chuan ebi chuan Jake chu a an khuma Jake chuan ebi chu chelin engwangin nge in za puya ilam thei boka heng thum no te in bel hian khapa khan a khoi bok chi a ti in Jake chuan ring tak chuan a hawa ebi chuan noi zat mel tak hian Mr. Jake kalaka hian itule to emni ati a Jake chuan omse nei lo ti sapa ebi chuan engwanga control tum tlat nge ani a engwanga chu tianga om ta thut nge ani anu pui hwal ne na ker le fa tur te chuan a shel ve boka ebi chu a thin rim tak zet kalsan mai chu atuma Jake chuan lo dang le in a phubalak na chu enga tan ma angai lo tur tho so yin ma se min phasan su ati a ebi chuan enga alo ti hlaka Jake chuan soizom le in karla fanu mu adu thu le an plan chu ati chat vek thu Jake chuan thin rim takin a soya ebi chuan engwanga phuba chu lalo nge ani te lulang tunge neya engzat nge i nei to ka huat na po hi i phu lo ti in thin rim takin Jake kok sia sia chung chuan ati a Jake chu akal sana Ray le Julia chuan lo ngakin Ray chuan atlai awang te chuan thupa chawin vo ina thil thlenga om lo te chu azota ebi chuan lu lo thingin engei zep khera Julia chuan lo ti zewa in thubreng to lo turin le tunge ani an shat vek to thu te chu asoya ebi chuan in soi fe in ho chu arota Jake chu lo langin phone call la donga company pakhat atang items an run offer na ni in Jake chuan alo nyala phone call la mi te chuan apu birthday a nai to thu le gift chatak an nei thu te chu an run soi sewa an adjust tu Jake chuan azot tangal nu pakhat lo langin thil moi tak chu alo en kwala cheng tam taka a shal thai tur te chu alo soi vela chu ti lai chuan Daisy chu lo kalin a thil ken lai lak sak pa chuan Jake a gift ani hi kanu ati a chu nu chu Daisy nu lo ni rengin chu ta Daisy nu chuan chu chi chu shal turin alo te wata ALG te hian mes chunga thil chalo takan ti ni an charity a kalve nge du thu le Jake pu chuan a chin chiang nge angai thu te chu asoya Daisy ngai to na chuan karkal ta khalo langin Jake khuma oma thom nowa in be lo chu thlak puin a thlak zo nuwa Jake chu lo harin a thlan na sat ema wanga a korte chu phelani thu te chu alo soya poya ti MT in Jake chu azota tinon le to su ti in Jake chuan alo chang mak a thi chu khoya ane nge azota Daisy chuan a kor ip te changa a charani thu le pe katum nianga in alom thu te chu asoya Jake chuan atani lo thu chu soin min chwa san ro ati a Daisy chuan chi nei dan chu angai to le ta anula chuan chi chu shal turin le Jake chuan aya moi a le sak le ngei tur thu chu alo soi boka Jake anei ani chuan engkim anei vek tur thu te chu a shil vela Ray chu ebi bula chuan lo kalin Daisy nu ine a chi shal aron le sak chungchang chu aron shila ebi chuan Daisy nu chi shale en chuan Jake kan ama ta tura a le sake motiya alo ngai chi kha ni in khang hun chung zong khan tinge kalo mol em mai le ti in ngai to asoya million som ai chuan atlom don lo shim
lep kan nei theyang ebi chuan noi sak pa hian ti in lilam na hmuna chuan ka aiwa ola ancient chair million zaman vel kha leila ati a ebi chuan I ai ka o angmo HJ crop CEO bel nu angin mo ati ha a rei chuan HJ crop CEO angin company hi en kol tum chin la fashion show kan nei tur te po ikuta vek anyang iti theyang ti ro ti in a zota ebi chuan phur tak hian CEO chatak chu kan ni theyang ma se million za chu atok lawang thil lei du te lo nei taila ati sewa rei chuan I du du I nei theyang ma se thla tu te atang karla dan kan nei a omania sherengang che I thil lei tum kha ati a konfi tak chuan tereng mai tu man an lei lawang lungai su ti in a u chu a changa thil pakhat ken ve turi nei kha rei chuan ti in ebi chuan noi var pa hian a thil ken chu da thla in hei ka nei alom ati noi vera he chiman to tak hi je kan an nin lama mu huna chuan engtin tak nga yang mo Jay kali a chan pa Brian te chu lo langin lam na hmuna an shal te chu an donate vek tur thu te chu an ron soi zung zunga Daisy te nu fa chu lo langin reporters te chuan Daisy chu engwanga Jay kanen na local dun lo nge an ni a engthil nge thleng ti te chu an lo zot nga la Daisy nu chuan alo la thlen lawa wanga kal du lo ni thu le alo thlen ve le anom tun tur thu te chu an lo soya reporter pakhat chuan Jay ka chu ma taka alo thlen to thu lo soyin za mel tak chuan Daisy te nu fa chu an luta Brian chuan Jay kwa pa chuan Daisy le anu anom ve thu chu a shila Jake chuan a shepe lo ti shet taka amel ta ka chuan Brian chuan thu dang soyin engi a leidu chu azot ta da ya Ancient chair ani thu Jake chuan lo soyin Brian chuan apui na amamodo nem ti azota Jake chuan charity ani hi pathian rem ro tani chuan anei tur thu in a changa a chan pa chu akal sana Brian chuan miswala min chwale ta ati sepa Jake nu chu lo langin a bek chu midang ho chuan an lo fak lai la ya Daisy ne na changa adona ni thu chu in ti thei tak hian lo soi vela Daisy te nu fa chu lo kalin an lo fak nga luam ma chu ti lai chuan ebi chu alo kala Jake nu chuan lo au dingin engtin nge so mani ve thei zo ka ti in elsen tak hian lo zot vela ebi chuan noi sang chung hian khovel hi chu azawani hi isha na tlem tak khan a chhui chuak phalawang ti deuh zekin Jake nu chuan mi house to ki tong ni in kalo sha a chu wanga mi thu cha ni ya irini soive ngam tile tin ebi chuan Mr. Rayli a thu soi chu in kung kaina omlo ti in alo changa Daisy nu chuan heta om turi ni lo anin zum na hi ti chha tum su advice ani chu odam le ngei om tak hian lo ti ebi chu anui haka min ti der zo kem ni I thluak hian na thok lo zok nge ti in ebi chuan ngei om takin Daisy nu chu a changa abe ka chang chuan lekha pakhat phorin Jake nen hian kan la in chen lo ma se tu emo hi chu aman mo khop mai ma se ke hi ka thu ber box si lawa ti in a kalsan ta hloma lilam na hmun chu lo langin Jake le Brian chu an lo luta email chalutuk Miss Daisy in a na chan po anyang me che pakhat hian lo ti a Daisy wang khan anupuya chenania ti in me che pani chuan Jake ka chungchang chu an lo soi sap sapa Jake ka chuan a shepa veka Brian chuan an shut na chu apui na rem veka ni thu le tu ma chu anin thlak thei lo thu chu alo soi nop pa Daisy chuan Jake ka bula a chu du thu soin guard chuan alo rem ti lawa Daisy chuan tunge ka ni shelawa mi ti in guard chu azota guard chuan an chut na tur chu ti fel sa ni vek thu le an CEO chu za turina ti a Daisy le anu chu in kain an sit lam chu an pana Brian chuan chut na rak pakhat chu enin engwanga rei chu lo kal lo nge ani le alo tin ya nya a chu ti lai mek chuan ebi chu room chunga chuan a ron luta Jake le a chan pa chuan lo thlirin Brian chuan chu tianga nula mel tha chu adu thu a soya Jake chuan kan nupuyan ya ma se kanin chen chep to alo ti wat Brian chuan
inupui ni om taka isoi ve zia khamo imi te delem ni Daisy iPhone adom zo ka ti sa a ebi chutna lampana kal chu anlo mudu hlom hle a chuti lai chuan anli lam chu chanin an chang ta sap hloma Daisy le ebi chuan in chan siakin 8 million lain chulem siak chu Daisy chuan a changa Brian chulo nuin an pahni chunga son kalom hle mai bora ka changngal atalom lom thu ka vashil do ne moni ati vela Jake chuan akutum lo mu in a thak taka chilo tur chuan lo ti Daisy nu chuan a chang tawa ti hle a du tok ri turin lo ti a atopa chuan chu thil chu Daisy chuan a changa ebi mel ran chung chuan eng thil ma apek don lo thu le Jake po chu ata ani thu chu asoya midang te chuan hausa hle ma se amol ani hi hilem ziak hi a hluwak lo an lo ti sap Daisy nu chu ril ruha mel tak chuan a oma a pahnina a chuan an san chair chu an ron ni lam le a ebi chuan 60 million a run changin makan lo ti hlom hle Jake chuan 70 million a run chang le in ebi nen chuan anin chan siaka Brian chuan Jake hne na chuan imolem ni du tok ro ati a Jake chuan Mr. Rainen in elna kan nei mek ani hi alo ti a atopa chuan ebi chuan hne na changin billion khatin aleya HJ crop ne na changa anni lam ve tur chu ron phau langin chu thil a mucha chu Jake chu a thin rim nge mai Daisy te nu fa chu mel phei ngalin Daisy chuan anu bula chuan chu chi chu engwanga helai hmuna omnge ni ti zo tin ishala nilom ni ati sa a Daisy nu chuan a shal ngai thu le engwanga helai hmuna omnge ani a shat bik lo thu chuan a soya Daisy chuan lau thon mel tak hian Jake hian a mu ve veka ka chunga alom lo ngotang ati a Daisy nu chuan chu chi chu adanga ni arin thu soyin Daisy chuan hosin a sui kha min pek nge ni hi ati a anu fa chuan an hlau thong khop maya ebi chuan ril ru chuan ka zo chep to e ti in lo nui vera Jake chu a thin rim khop mai Brian chuan a chan zo tin lilam na hun hi ti to va turin lo ti a Brian chuan a sha thiam lo mel kher mai Jake chuan chi chu ata ani thu chu asoya ebi chu chuak ngalin midang chuan an thlir chapa ebi ba chu ma ama chawa omlai chuan Daisy lo lutin thin rim tak chuan ron awa mi bol hlo nu ti in ebi chuan kha thu ka kumthum chung khan kalo she to alo ti maka Daisy chuan nang hi thil ti swal toini ti ro engwangin nge inun ron ema thin rim tak hian alo ti ebi chuan kei chuan thil tha tan ka ti mai ani Daisy du tok to ro a thak taka nun reng hi ti in kalsan mai chu atuma Daisy chuan potle tin a bracelet chu alak saka engwangin nge he hi kapu hian a pek che ti in a vom chhat saka bracelet them chu charin aban chu azai thi a an chetla chu no pang pakhat hian lo mu rengin Daisy chuan a chwa sana a chwa pa chuan Jake chu a au chu la ebi chuan a phone chu phorin a una pa Ryan chu a kola Daisy chu chui chang turin a shil Daisy chu anu te bula chuan kalin anu te chuan tu ti nge ti in an lo zot lwama Jake te po chu an lo thleng ve a Daisy chuan Jake bula chuan engkim chu ebi ti ani ti in a shila do soin ebi chu a hek char chara du tok ro ti in ebi chu aron awa an lampan chuan ron kala Jake nu chuan engtin nge Daisy chunga tiang thil hi ti theizo ka katupa tura pai me ka sin thin rim tak hian ati Brian chuan in sum tur chuan alo ti hloma Daisy nu chuan thil ti swal tu ni hi engtin nge Daisy hi ati na thei alo ti vela ebi ne na chuan Jake chuan iti ani yam ti in zota ebi chuan ka ti ni kha ti nge om tak hian alo ti saka Jake chuan ka zot nun liang che iti ni tak takem ati le Daisy chuan in pom vek to kha zo non le nga yem ni alo ti a Daisy nu chuan eng ang me chia ngei nei hi Jake ka fanu hi arai me kanya thai tu mem ni ti in chapur chung chuan a fanu thlawang chu alo hau saka Jake una nu chuan
ebi tiang hi ama in ini ngai lo kha ka oi theilo zok alo ti ve a Brian chuan jinvi ithu soi kha ngai to chiang ro alo ti wat Jake chuan ebi chu Daisy hne na ngai dam dil turin ati a ebi chuan she mel takapanin Daisy chu alo lom mel khop mai ma serin lo takin abeng ta chura ebi chuan thin rim takhian he thil hi kapu hne na changa ka dun ania engtin ngai ti chha thei zok min hua ti chu ka sia ati vin to ra Jake chuan ebi chu posonin arai ti sha ta che alo ti a ebi chuan lo ngai thlar u vo in nia chang hian Daisy le ke hi mel ma kan ni to ang ka in tia me ti chat pa chuan ebi chuan bracelet ke them chu a hum thi a Brian chuan Miss ebi ikuta thi ania ti pa chuan aron shuk sak mol mola Brian chuan damdo ina kalang ti in shwai mai chu atuma ngai dam dil ro Jake chuan alo lati fan chuti lai tak chuan ati anilo ti in me cheno pang pakhat hi an lam pan chuan ron kala Jake u naw nu chuan khoilam me cheno pange ani an pahni chawin an oma engkim hi ruah man na vekani hi alo ti zung zonga chu naw pang chuan u naw nu mel tha iti hi ani law ka mu ve ve kalom toilet ka om renga lom u naw nu hian a bezo kalom ti in Daisy chu a ko ka thil thlen dan song song chu naw pang chuan a soi ta veka Daisy chuan naw pang mai mai ni kha a thu soi kha om zia om lo alo ti a Brian chuan naw pang thu soi chu a dikarin thu chu alo soya Jake chuan limi chang ti ro ebi tiang ran ti rin ipu ti ro a ti a Daisy chuan ani lo thu lo soyin ni khoshi lo chuan atlu der zuya damdo in chu lo langin Daisy le anu ti ho chu an lo oma Jake chuan Daisy chu zo na zo atuma anu chuan chol hadam ri amamo thu chu alo shil Jake chuan zo lui tho chu tumin Daisy nu chuan athiam lo ni thu chu alo soiwat Daisy chuan chu chi chu adu berani thu soin anu thiam lawa chuan na pu a Jake chuan chi chung chang ni lawin thil danga ni ka zo du che alo ti Daisy chuan min do pituma mo te chang nang hi ka she to che a khanu kha iring zo ka mi ati a Jake chuan no pang khan do ta soilo chiang takin a soyani min chang ro adikem ati a ki boy to lo tur chen ka ti che ani lom ni ti in a kalsana Daisy chuan zoi ve ngal chu atuma ebi chu ala ru let ve ngei tur thu le melma anni to thu te chu aril ru chuan a soya Jake chu a in ngai to boy mel khop mai ama chu adik lo zo kem ni ani chuan rei kha engi ebi dan chuan ani ti in a in ngai to a Brian le Jake chu lo langin Jake chuan ebi chu adu empty azota Brian chuan nei theilak chuan thillom om takan yang ma se ka in ring tok lo ati bai ba ya engwanga Daisy chu thlang zok nge ani ebi chunga an che dan te kha i mu ve lawem ni ti in a zot let ngal bok Jake chuan Daisy chu a mangai lo thu le afa pai lai po chu afa ni lawin a u naw pa thita fa ani thu le ven him sakadu thu chu a shela Brian an mimol takani thu le aril ru chu a sha thiam lo thu te chu a shela Jake chuan ebi hian engwangin nge in soifia na po omlawin apom vekle ati a Brian chuan ngai sammel tak hian engatan ma angai to lawani mai alo ti sam eta Brian phone chu lo ri in Jake chu a mu tira akal san tabok Jake chuan ebi chu kolin midang hian phone chu lo changin ebi lo ti boy to lo turin an ron shela Jake le a secretary lo langin a secretary chuan FIR thelut mai turin le ebi chu anupui alani reng thu chu alo soi mul mola Jake chuan HJ kropa kan kalang ati a ebi le Ray chu lo langin Ray chuan Jake kan lo biak thu le lo ti boy to lo tur ati thu chu ebi bula chuan a soya ebi chuan I ti chalu to ka lo ti wat Jake chu HJ kropa chuan kalin Ray mu du thu chu a soya appointment nei lo chuan a mu thei lo ti lo dan tum ma se akal lui ta thau rung kong ka chu vakikin fashion show chung chang soyen ngai thu chu awashela ebi chuan pona Jake ka omem ni ti in a zota
rei chu lo bu ngatin ebi chuan lu tir lo turin u zai zir zong zong nen rei chu a shela rei chuan ka buai tia changin Jake chu alut lui ta thawa ebi chu file lawin hlia vatin Jake chuan amel zewa iom ti ka shalom alo ti a nameplate chu lakangin CEO mo ti in ebi chu amel zewa ebi chuan engwangin nge za na nei mia lawa i khosak theya alo ti a min chang ro Jake chuan lo ti in rei chuan nameplate chu lak sakin inin chen thwai do na chu ta chuan i lo boina tura omlo ti in ebi chu alo chana idin mun hial wa to tur khopa ingai sak me cha chu enge inin kara omang le ngei om takhian Jake chuan atie i thu soi kha ngai to chang ro phasan tuini kha thinrim takhian ebi chuan ati ve boka Jake chuan a number therapek lo chuan apu in azon chwa theilo tur thu a shila ebi chuan kalo ngai to ve mayang chuak to ro alo ti a apian chamathling chep to a ilo ngai to ve ka be sei ti in chwa san chu atuma a chwa pa a banga lekha intar chu a shat nu anga ti hle ebi chuan engtin nge ka thei ngil thei zok le gift that ta ka ngai to anga ya ni ti in ngai to zuya Daisy te chu lo lang le in apu gift atan chuan enge pe ka tum chu je ka u chuan lo so ta lemziak hlu ta ka le sak thu chuan Daisy chuan lo changa je ka u chuan ebi po apu in som ve thu le apu chuan angai na hle thu te chu asoi le a je ka nu te chu lo kalin helai hmuna hian ebi bak mi hrangan om lo ti in Daisy chu a shela chuti lai chuan ebi chu lo kalin je ka nu chuan tungei ni a helai hmuna om ve tur hian alo ti a ka tu nu ni kha ti du da turin tungei ni a ti pa chuan apu chu aron kala Daisy chuan Jake kapu chu kayaron tuma Jake kapu chuan ebi le Jake chau chuan min pui thayang ti in Daisy chu alo nara ma se Jake chuan kapu ebi nen hian in chenwat kan tumani alo ti a Jake nu chuan lo tui ni watin ebi chu Mr. Rayabula a om to a chu wang chuan chel lawin ikalti rang u nui chung hian alo ti apu chuan ebi chu ani tak takem ti in a zota Jake chuan kapu tiloi su tuna chuan a hlim to hle in ka hria ebi en chung chuan a ti le khera apu chuan no pang nei let le tum ta che nupui chata ki chan do na ni hi alo ti wata kapu ka ti pallu tuk ti in ebi chuan in thiam lo mel takin alo ti i hlim na tur ni chuan a thalum nui ver ver chung hian alo ti a Jake chuan borak thak dang lamin vo in ni hi atana ni a athil pek don te enna hon nei turin ati a apu chuan phur takin alom thu chu alo shil Daisy chuan athil pek ken chu mu tir ma saberin Jake nu chuan i lemzia ngai nat ber man lai lemzia ani hi ti in ti thei takin alo soya Daisy lemzia an han mu chuan ebi chuan a lemani thu alo soya Daisy chuan thinrim takhian million so manani a lemani lo thu soin alo chang ve hle hei hi million khat ba ka ni lo million so man hu lutna a nei lo a lemani hi a tak ngei i lei to don nya alo ti a Daisy chuan he thil hi nangma ngei pon leitumin i changa ni lom ni ti in chuta Daisy chuan thil ngai twa thutin hei hi ichik vekani ti in thinrim takin a nga ebi chuan i sha thiam lo wang mai mai ni kha le ka tum ve ringa lom ma se je ka om wang khan adang ka du le zo ka kaputa na lemzia chu von reng ka du ta zo ka ni i du wang khan ka nei tir chi ani kha ka du chuan ka lak le sak thei reng che lom ati a Daisy chu a thinrim khop mai je ka nu chuan lo sha thiam turin je ka pu bula chuan ati a Daisy chu kal sonin tu te emo hi a phone ebi chuan apu chu athil pek lo mu in Mr. Ray ne na an pe ka ni thu chu asoya je ka u chuan kapu lom takin don sakro he thil nei tur hian na ni laia thokania a chakna zong zong po a mang zo ve kang ebi hi mi fing takani hi ti in omje nei ngei om deuh tak hian lo ti ebi chuan thil pek dang ama siam ngei ala nei thu chu alo shila apu po aphur hle mai ebi chuan athil pek chu entira adu nge be sei thu in apu chu a shil apu po chu alom khop maya ruma atar ngei tur thu te chu a shela
Jake chuan lo en rengin ebi chuan engi mutak a thopani ti chu a hre theya ebi chuan ama aba chum sunga akal lai chuan chhuata chuan tolin a tluman chepa Jake chuan lo pum bet man hlawin ebi chu in la shangal vatin min khoi su alo ti a Jake chuan I tuk chep kha alo ti let I puina ka ngen hleinem che alo ti ve wata Jake chuan khoi tur che in dik na ka nei lom tunge min du ma sa jok tu kha kala thei ngi re re hleinem ti ya soilai chuan ebi chu aza mel kher mai kha thu kha soi to su min du lo ani lom ni ma se hun chai bo pel to ebi chuan alo ti a Jake chuan ebi chu banga nam betin tungei ni chia ebi ti in zo ta ebi chuan Jake ka vun na chu nam sonin kaltir tur chuan a shila Jake chuan dot min shila ni a ti a engtik lai in nge ka shil che ebi chuan alo ti vat nang ne na to phi ka du tak ze to min ti be dong tak ze ta ni be sei tur chete ma ka nei to law thin rim takin ebi chuan a ti ya engwanga heng thil ti hinge ka ni isha tangai tungei mangai ti in Jake chuan na zo ta ebi chuan ama chu in zo zok turin a ti a Mr. Ray khamo I mangai Jake chuan alo ti zeu oni ebi chuan alo ti vata do ti soi I du lo min ti thin rim nan mai mai chawi soi ani Jake chuan alo ti le iswang ton na khaban san ro ebi chuan na ti hlaka hengi thil ti wang hian I hlimem ni ti in Jake chuan na zo ta o hlime shiom ti takai om hian min ti hlim ebi chuan alo ti Jake chuan ril runat mel tak hian hetiang mi ni yang ti kalo ring ngai lo ka nei che kha ka in chhir tak zeta ni a ti a chu thu chuan ebi po adeng ve khop mai vo in ni ra se kanin chen donia ti in a kal sana garage thlen chuan ebi chu tu emo hian alo chang renga ebi chuan zui tu anom ti hri thiamin nunglam hoi pa chuan ka hlau lo cheu ti in a awa a hmalama chuan mi pa pakhat hi lo ding rengin ebi ni le ni lo zo ta ebi chuan ani thu lo shilin chu pa chuan vi atuma chuti lai tak chuan Jake chu lo langin ebi chu aron ko a chu pa chuan a vit ta zo ka Jake chuan ebi chu a tha empty a zo ta ebi chuan hlau thong tak hian I molem ni ka tha nangma kha I thalo zo kania alo ti a ebi u re te chu lo thleng ve ngalin ambulance kau turin ebi chuan a ti chula ani po a inhlam ve tho thu rain chuan soin ani chu a tha thu le ambulance call va tur chuan ebi chuan lo ti Jake chuan zoi te hian min ngai dam ro chance min pele ro ti in alo nge na Jake chu ni kho shilo chuan om zui damdo ina chuan Jake chu ebi le rain chuan anom puya Jake nang hi keima ang chei ni tinge min lo chan ebi chuan a ti sap tho akal san mai chu atuma ma se Jake chuan akuta man betin apot na ya Jake chu bo in ebi chuan a muya a fo pala thowatin Jake ka po chu alo hara ebi chuan thupa choi ngalin kaladu thu soin kalmai chu atuma Jake chuan lo man bet le in kalsan lo turin lo ngen ebi chuan doctorin chol ha damangai thu a shil thu chu soin Jake a phone chu ebi chuan la in a password ta zo ta Jake chuan I birthday ti in lo chang a number chu pe in thil thlenga om chwa min lo bedonia a ti a kalo to li ang che ti in a kalsan zui ta bok a secretary chuan Miss Daisy hian 8 million ala chwa kania a ti a Jake chuan engthila ti hretur chuan a tir ngal rain chuan pona lo ngakin a that le that lo te chu lo zo tin I mai kha avasen ve I dam lo mi ti pa chuan a chal chu a khoi saka ebi chuan alum lu tuka ti in lo chang wat Jake chu ala ngai rengem ni ma se iwa nei hle mai I tha hlawa engtin nge rei le kapa hne na kan so yang a ti sung sunga ebi chuan ka thalom khapa kha tu emutirania he thil hi chansa kan mang thayang khapa kha license nei lowin boxing khel me ka chu chansa kan mang thayang Daisy ne na chang doni ne yem ati a o ti pa chuan a phone chu entir ebi chuan makti mel tak hian rei mo rein engtin nge he thil hi nei theya
a IG following list atangin mole ti in rain chuan osam takin alo changa amalte te in Mizo chuang ke en chuak vekalom ati a ebi chuan chuan mel tak hian alo thumbs up a phone kha ka heka gym trainer ania ati a ebi chuan ani chuan gym trainer chu minti na tumtu kha ani theyangem ni che e mi thu mun nge yan ni kha pa kha chan chin chang so ka lo ngai ven ka lo tu mang rain chuan ati a ebi chuan ben thek pa chuan I ti tha hle mai zanra ka chi tang che ati a rain chuan jinx te lo chuan anuam lo ti in ebi chuan te reng mai jinx nen kan ti yang ati a ebi le rain chuan ebi tin na tum tu chu lo en chiang in a chan chin chu an chui chianga batam taka neya daisy ni na chang poisa du wangin ati ti chu a chiang khop mai ebi chuan lo ti a rain chuan nangma tina tura tan a hmanga ni chuan poisa po chu a penge yang an thok dun ti na ni chu a lo ti ve bok ebi chuan Georgia gym trainer chu a le khaken lai chuan a voma chu pa churon harin ebi chu ngai damadila ebi chuan an zo na te thatta ka chang tur chuan a shil daisy nen hian enge inin kung kaina a personal trainer kanya kanin nai thei khop mai chu wangania kan che swal ati zungzunga ebi chuan daisy chu arai ti sha em ati a Georgia chuan o sha e ka fa pa elom ati a ebi chuan makti mel tak chuan je ka fa ni lo mo ati a ateu lo mai kha hun lai khan UK ya kan char chara tuna hian enge helai hmuna min kalsan na akir le chan hi ka shelo ati a ebi chuan zak thei lo takani chu Jake tingi atem em le ti ina ngai to a chu ti lai chuan chu pa phone chu lo ri in asli ti hian lo ko la ebi na zo chuan daisy ni thu in a shil changa ICU wa ebi ommek anga soitur chuan a shila phone call chu pick up in daisy chuan na chu a zo to empty a zota Georgia chuan ebi shil ang chuan ICU wa thu chu a shila daisy chuan 8 million chu ani nei so a pek tur thu chu a shile ni nuwa anma mole tur thu shilin an kal san ta a rain chuan ebi plane chu a zota ebi chuan a shil ta vek Jake chuan a secretary ne na chanchin zotin daisy chuan poisa chu a transfer le vek thu li engi mu thu pa nei thu chu a shila poi khoi tu po kha hetiang ti china ni lo thu te engkim a in zomarin thu te chu a shila Jake kanu te hau chu lo langin until ti tur chu public ani lo thu le chulai hmuna omte chu million tak tak an ni thu te chu an soi vela Daisy nu chuan Jake ka le Daisy in nei tur chung chang chu arun soya Jake kanu chuan show nei so kan soi donia ati a chulai hmuna ommi pa pakhat chuan ALG company chuan thomna quality che tak tak an shal chwa chin thu chu arun soya Daisy chuan Carla invite ani thu chu soin lo ngoi mak turin alo ti a Brian chuan Mr. Ryan chutianga asom ve chu ebi nunna a chan wanga ni theyangem ti in a zota Jake chuan ebi nen anin po thu in alo changa Brian chuan masi inupui ni to si lawa ebi hi atinang nanga Jake chuan Daisy po ka hmangai chuang hleinem ka una pa fa apai wang chawin alom ka ngai chak ebi hi ana angti ka ring ngai lawani alo ti a Brian chuan rang tak hian ebi zu nei waile adikem alo ti a Jake chuan katani hi sherengang che alo ti let ve thunga in chungan valu chuan Daisy le u chuan an lo nai nga la Daisy in akut lak mai alo tum chu Jake chuan alo du lawa a u chuan chuturin alo ti bok ebi chuan show chu hostin Brian chuan chelawati le hle maya Daisy chuan ICU wa omlawa chulai hmuna chu maka ti hle ebi chutia alo lang mai chu makan ti hlom hle a an la mu ngai lo thu te chu an soi sap sapa Jake u chuan ebi chu tunge ini ti ina awa helai hmuna hian mi poimo tak tak an lo kal khoma nang anga re thei hi engtin ngei lo om ve thei alo ti a ebi chuan tunge ni a nun phung shelo reu lutuk alo ti le ta Jake u chuan kutlak tuma apan ngal mai chu anu chuan lo dangin Miss ebi kan ti pal
Mr. Ray Miss Chesini ti kan lo shelawa hosatan arwa che anyang mo ngei tak hian lo ti vela mi pakhat chu lo nu yin ebi an ngai dan chu an lo soya ebi chuan in ngai dan kha engatan ma ka ngai lo ke hian HJ Crop CEO ai karon u ani vo in ni hian tho ho na chen khat te hi rin hlel na wangin ti to pani do na ti ya soi mek lai chuan Daisy chuan ron hial le in du tok turin le show chu ti boi lo turin a ti a J kanu chuan shwai chuak wa turin security te chu a awa chu ti lai chuan ebi pa Carla chu lo langin ngoi tur chuan a ron ti a J kanu chuan tlon mel tak hian a lo belwa ma ebi chu CEO anga in soi thu te boina a thlen thu te chu a shil zui bok Daisy chuan mir theile zak theilo takani khonga yin va shwai chuak ro u a lo ti ve a Jake chuan du tok ro u ti in lo au chata ebi chu apa chuan kawin kapa ti pa chuan apa bula chuan akala midang ho chuan makti mel tak hian an lo en hloma rain chuan ka u nau nu ti du da chin tu te hi in ni mo ti in lo awa Daisy chuan thin rim tak hian Carla fanu moi lo ni a ti in a zota Jake chuan ebi chau chu ata na rin omle kumthum chunga ama ngai to ber tu ni ti a she chuaka kumthum chung kanin neya ngati nge engma min shil lo ti in Jake chuan ebi chu a zota ebi chuan mi zong zong sha thei tur hian Carla fanu ani thu chu soin a in thup reng na chan chu boina engi mo omwang le anu vai tan a thazok ni in a soya re ya chuan ka u nau nu hian bank chungchang har sat na in nei khan pui turin min nge na a ti lai chuan Jake chuan makati luat wang chuan ama po in veng man lawin atlu chepa Daisy chuan lo kai watin he thil hi anui za thla kem ni ti in a zota Jake kan kumthum chunga azon le kalsan tu kha ini alo ti a Jake chuan Daisy chu ngoi turin lo ti wat ebi chuan ngei om takanui chung hian ka chunga nun ron em hi du tok ro ani lo chuan ka chhwa lawang che asli a ti sewa Daisy landan chu adang lam ngal vek maya UK ya chuan I minga ni lom ni a chong vel che em ni I thu sha thian ngei om deuh hian ebi chuan a ti a Daisy chuan ala shat ngai lo thu chu alo soi wat ebi chuan thil engma hi thlak thei a om lo thu lo soin itlan che thei lawang I thil ti zong zong atang hian asli ti pa chuan ebi chuan ko ta be nga an phone chau chu ron ri in Daisy thlak chu an dong veka min chong hle mai Daisy nge ni hi ti in an phun sep sepa Daisy nu chuan dili tur chuan a ti chula so ti lai chuan Daisy fa pai na pa khalo kalin Daisy nen chuan chung ko an ni thu le a fa pai mek thu chu ron soin miza pui om takani thu te chu asoya chu thu wan sha chuan an thin rim hlom hle Daisy nu chuan a fanu chu ti boi to lo turin le kalsan turin a lo ti a Daisy chuan la chuak ro u ti in a lo awa ma se Jake chuan lo phal lowin la omri tur chuan a ti a Daisy chuan lo thon mel taka Jake ka bula in soifia chung chuan dot vek ani thu chu asoya chu pa chuan voi tam takan chel swal to thu te chu alo soya Daisy chuan police call tur thu te chu alo soi ve bok chu pa chuan an nun dan zong zong chu lo soi vekin fin fian na po anei thu te chu asoya Jake chu a thin rim khop mai thin rim tak chung chuan a u nau pa fa a pai wang chawa boy pui ni thu te chu asoya Daisy chuan dot ani thu chu alo ra soi char char thaw Jake chuan chu thil ti wanga ebi ati na za te chu a she thar le a chu ti lai chuan police te chu lo kalin Daisy le Georgia te chu mi tha tum thu boya man ani thu chu an ron shel Daisy nu chu ni kho she lo atlu in Ray chuan ambulance kau turin ati nga la Brian chu Jake bula lo kalin makati zia te chu a ron shel chung lai hmuna om te chuan thil thlen dan chu makan ti thu le an nun ron zia thu te Mess company chu bed company aya a tha zok thu te chu an lo soya za mel tak chuan an chuak ta hloma ebi chu apa chuan mi pui ma chuan in me sha tirin ebi chu Carla si awani to tur thu chu puangin ebi chuan makati hle a apa chuan ama rin na anga to thu te chu shilin hun nim om tak mang turin ati a apa chuan lo mit mei sewin
Ebi chuan show chu an chen thwai tur thu te chu a hrila Ebi chu ama chawa amut lai chuan Jake chu pangpar nen lo kalin a coat chu hlipin Ebi sin ti ratuma Ebi chuan lo bengin kamamo lo alo tivin hlaka Jake chuan a hma a coat chu the thla in a pangpar ken chu pe katuma Ebi chu alai le tho si in thup tak hian puitur chen min duem ni tunge kani ishat nuwa chuan ati a Jake chuan ini na wang ani lo Ebi kati pal tak zeta ni thil kalo ti swala ni ti in Ebi chu ngai damati la Ebi chuan hoi sangwa chung hian engthil swal alo ti vat Jake chuan ka ngai sak lo che kha kati swalian berani kalau ngai sak lo wang che khan ka in ho hle ani ati a pangpar chu dokana da in Ebi kut van chung chuan chance pele tur hina nge na Ebi chuan chap chau chung hian ana zia thu te osam taka angai dam thailo thu te chu alo soya anau pai po alung phu tak nyal a shat man lo thu te Daisy ne na an tha ani thu te chu asoya Jake chuan in thiam lo mel tak hian ngati nge chu chu ka shat lo te in zota Ebi chuan Daisy nen chuan a hwa zia te chu chap chung in asoya Jake chuan kwa in ka thiam lo vekani ti in hnema tu man antina le to ngai lawang che ati a Ebi chu in la sang ngalin chu chu thil osam takani lawang ka pom ma che chu ka thu hlirin omang ti in a shila Jake chuan lo mel tak hian te reng mai alo ti a an pahnih chuan hlim takin anin kwa a thlakhat nuwa chuan Jake chuan Ebi tan eirong lo bol meka chuti lai chuan Ebi chu abula lo kalin aril jam to thu te chu aron soi zuya Jake chuan ipte changa zungbun phor chung chuan chance apek le awanga alom thu chu a shila zungbun chu bun tirin anin kwa zui tabok